Pathian thu thiang nim lu chirang u chan chin tha markazia bungruk na Nazareth khuwa isua nong tin chu ta chu achuaka a omna kholam chu a thleng ta a zirtir te chuan an zui zela tin cholni alo ni in khom nei na a zirtir ta tin mitam tak a thu sia te chuan hemi hian heng thu te hi khoi ta nge a hriat ni hemi hne na fin a pek hi eng fin a nge ni akutin he dikawa thilmak ati hi engki sia nge ni hemi hi mari papa jacob ate jose ate juda ate simon ate u nau pa thingrem siam tu kha ni lovem ni a fardu te po heta kan hne na an ni lovem ni an ti ma kan pi hle ti chuan achunga an lung ni talova tin isuan an hne na zol nei chu ama kholama te ama lai chin jinga te ama ina te chau lo chuan choi moi lovin om ngai lo ati tin mi dam lo tlem te chunga kut ngata ati dam chau lo chu ta chuan thil mak re ati theidawa anrin lo awangin mak ati hle tin zirtir chung zelin khuwa te chu afang vela som pani te tir chua tin som le pani te chu akova pani zelin atir chuak ta ram huai bol ho te chunga thu nei na ape boka tin an hne na tin an zin atan tiang chau lo chu engma changpo ipte po an ko sena tangka po ken lo tur ati tata pe khok ero chu bun tur ati kor pani hasu ati boka tin ama vekin an hne na khoya po in thlenna ina chuan chu tata in chu ama lo chuan thleng regang chu tin khoi khuwa po in an lom lo chuwa in thu an ngai thak lo na pianga chu ta tanga in chu hun chuan an ma ani hriat tir na turin in ke pha noya vai vutkai chu thing thla ang chu ati ti chuan an kal chuaka simna tur thu an thrila ram hoi tam tak an hnot chuaka tin dam lo tam tak chu hria kan hnoya an ti dam boka baptist tu zohana thi thu tin lal heroda chuan alo hria a hming chu alo thang ta baptist tu zohana kha mi thi zinga ta alo thole ta chu wangin chung thil ti theina te chuan ama a thokani chu ati midang ero chuan eliza ani chu an ti midangin zol nei ani chu zol nei te zinga pakhat angkha an ti heroda ero chuan alo hriatin zohana alu ka tanange kha alo thole ta ani chu ati Heroda ngei chuan a unau Philippa nupui Herodi awangin mi atir chuaka Johanna chu aman tira tanina phuar chungin alo khung to si Herodi chu nupuya alo nei to si Johanna chuan Heroda hne na I unau nupui inei sakhi athiang lo ani alo ti to bok ani chu wangin Herodi chuan ama chu a hal riawa ti hluma chaka nima sela a thei si lova Herodan Johanna chu mi fel le thiang him tak ani ti a hriata wangin ama chu a hlawa a hum him tat si a thua ngai thlak chuan amang ang hle thina nima sela lom takin angai thla si thin tin Herodan pian chamba phang ni chuan amiro puite sipai ho tu lian ho te Galilee rama milian ho te ta na zana ruai a the lain hunrem chang alo om ta Herodi fanu ngei chu alo lu ta alama Heroda le a chakil puite chu atilom ta ti chuan lal chuan mei chino pang hne na chuan idu apiang midil ro ka pe ang che ati engpo midil apiang chu karam chan ve hial po ka pe ang che ti in an hne na chia cham boka tin ani chu achuaka anu hne na chuan enge ka dilang awati tin ani chuan baptist tu so hanalu le alu ti tin ani chu man mo takin lal hne na chuan abalu tangala thlengin baptist tu johanalu imi pek ngal ka du ani ti in adila tin lal chu alungai ta ema nima sela a checham tele a chakil puite awang chuan alo hnial du lova tin lal chuan aveng tu sipai pakhat tir tangala alu ron lak tu thu ape tin ani chuan tanina chuan alu afatana alu chu thlengin aron la mei chino pang hne na chuan a pe tin mei chino pang chuan anu hne na a pe tin azirti te chuan an hriat vele arwang chu an va hloma thana an zalta
mi pui sang a hrai tin tirgo te chu isu hne na an ron in khoma engkim an thil ti apiang le an zir tir apiang an thrila tin ani chuan an hne na nang ni ho ngotin thaler muna asangin nokal ula cholri ro u atia mitam tak an in sul zut zuta cho tak hial po an ei man silawa ti chuan thaler mun panin longin an vakal sangta a tin mi ten an kal lai chu an mu a mitam takin an mani chu an thria khotina ta chu ta chuan ke in an tlan khoma an lo le khal ta a ti chuan ani chu wa kama a chua chuan mi pui tam tak ka mu a veng tu nei lo beram te ang an di awangin a khoi ta em a thu tam tak a zir tir ta a tin khuwa chu alo tlai ta hle a zir tir te chu a hne na an no kala hei hi thaler mun ani a khuwa po atlai to si a ani ho hi kan kiang vel lova le khuwa te kalin an ei tur eng emotal an ei theinan kaltir ta che an ti a ani ero chuan an hne na nang manin ei tur pero u ti in achanga tin ani chuan an hne na changduli zani man walain ei tur kan pm niang an ti a tin ani chuan an hne na changper engza nge in nei an en te u ati a tin an nei chin an thrial vele panga sanga pahni nen an ti a tin ani chuan an vain lo bet sing chunga chuan apol zela thutti turin an hne na thu ape a tin atlarin zate somga te zelin an thuta hloma tin ani chuan changper panga le sanga pahni chu ala a vanam enin mal asoma changper te chu aphela an ma hlui turin azirti te hena chuan ape a sanga pahni po chu mi zong zinga asem boka tin an vain an eya an puar ta hloma tin changnoi le sanga noi te chu bomrang som le pahni an rut khata changper ei tu te chu puiting hlir po sanga an ni tui chunga kal tin ama nge yin mi pui chu atin tir vel chungin rale lama bet sai dai khwa a local masaturin ajeti te chu longa achuan dui tit tanga la tin ani chu atin tir nu chuan tong tai turin tlanga chuan akalta a tin khwa alo tlai lamin long chu dilai taka chuan alo oma ani chu ama chawin khomwala chuan oma tin anlong kara chuan anmang angin amu a thin ani lo lama anem si a ko fing cha don nai velin dil chunga ke a kalin an lam aron pana an mani kalpel atuma nima sela ani chona ma chu dil chunga ke a kalan hu chuan mui thla emo an ti a an out awak maya an vain ama an mu a an thaphang le a nima sela ani chuan an mani abetanga la an hena thamuang takin omro u keima kani alom lau su u ati a tin longa chuan an hena achuang chove ta a thi chu abang tamaya tin mak chuan tiril ru hle a chang thu chu angai na an ra thiam si lova an thin lung a saksi a Genesaret rama dam lo ti dam tin rale laman kai chuan Genesaret ram khumwal an thlenga wa kama chuan long chu an thunga tin longata an chu anu chuan mi ten ani chu an lo hret tanga la chumi ram vel zong zonga chuan an tlang ta supa a om ti an hrian a pianga dam lo te an ong pha a mu chungin an zon vel taruaya tin khote a te kholiana te lova te khoya po aluna a pianga dam lo te chu dor huna te an mutir hloma a puan mortal de thei an dil chiama tin ama de ka piang chu an dam ta zela bung sari na upate thoro chia tin farisai te le khajiak tu te jinga mi tu te emo Jerusalem kho atanga local te chu anena anroin khoma chung ho te chuan azir tir then khat te kut bol ho a changan ei an lo hu to a bol ho ti hi sil lo ti na ani farisai te le juda ho zong chuan upa te thoro chia chu an pom tlat awangin an kut ngun taka an sil lo chuan an ei ngai silova tin dor huna tanga an hon point a in bual lo chuan an ei ngai lo tin thudang tam tak pom tlat tura an don chon te chu a om no te bel te dar bel te silang te hi chuti chuan farisai te le khajiak tu te chuan enga tinge izir tir ten upa thoro che ang zela om lova kut bol ho in changan ai thin ni ti in an zota tin ani chuan an hne na
isai hian nang ni mi vervek te thu hi alo hrit lok dik zet mai heng mi te ho hian an ka in mi choi moya an thinlung ero chuan mi hlat si a engpo ni sela an zirtir na a mi hring thu pek te an zirtir awangin an mi biak thin hi a thlon mai ani ti ziak ang hian pathian thu pek te chu thla thlamin mi hring thu ro chia chu in von tlat ani hi ati a tin ama vekin an hnena nangma ni thu ro chia te chu in pom thei da turin pathian thu pek te in du lo hi remin reset mai e mosian inu le ipa chon moi ro tu po anu emo apa emo soi chi apiang chu thimol ro se ati si a nang ni ro chon ti hian in ti thin mi in anu emo apa emo te na imi chorna tur hi korban ani to ati chuan chu pathian he na pek tina ni a anu ta nemo apa ta nemo engma ti sak in phal to thin lo mi hne na in thuro chia pek chon hian pathian thu hi in bo thin ani chu tiang thil chu tam tak in ti thin ati a mi hring ti bol lo tu tin mi pui te chu a ko le a an hne na in za in ka thu hi ngai thla theu ula lo ngai thiam ro u mi hring pon lamata a ko chu nga lut ama ti bol lo thei engma om no mi hring ko chu nga ta lo chuak te chu mi hring ti bol lo tu ani zo ke ati a tin mi pui ho te chu ina alu san nu in a zirti te chuan te khin thu chu ama an zot fia ta a tin ani chuan an hne na nang ni po chu ti ema hri na nei lo in ni mo eng po pon lamata mi hring ko chu nga lu ta piang a thinlung chu nga lu lovin a pum chu nga lu ta dai le na a chua zo ka wangin ama chu ati bol ho thei lo ti in shalom ni ati a chu ei tur tin reng ei athiang ti na ani tin ama vekin mi hring ko chu nga ta lo chuak chuan chu ngei chuan mi hring ati bol ho thin ani ko chu nga mi hring thinlung atang te chuan ngai tu na sual te lo chuak si thin in ngai na te ruk na te tual tha na te uire na te o na te sual na te bum na te hur na te i ching na te soi chi na te chapo na te at na te hi chung thil sual zong chu ko chu nga tangin alo chuaka mi hring chu ati bol ho thin ani ati a Greek nu pakhat rin na tin athova chu ta tang chuan tura le sidon biala akalta a tin ina aluta tuma hriat adu lova nima sela in thup thei si lo chuti chuan mei che pakhat fan no pangte ramhuai bol ho pai nei chuan a chan chin alo hria a kebula ava bok khup ta nga la mei che chu Greek mi ani a pian na lama suan suro foiniki mi ani a ani chuan a fanu ko chunga ta ramhuai no chuak turin ange na tin ani chuan a hne na fa te chu lo puar ma saro se fa te changlak saka ui te hne na pai chu amoi do ve ati a ani chuan a hne na lalpa ni zonga ni a nima sela no kan nuaya ui te po in fa te changnoi te chu an ei thina lom ti in a changa tin ani chuan a hne na I thu soya wang chuan kal to le ram huai chu I fanu ko chunga ta a chuak to e atia tin a ina chuan ava honga a fa chu ram huai in alo chu asan to a khumamu ava muta a bengong tong thelo ti dam tin tura ramatangin a chuak le a sidon khuat lo in dekapoli ram kal tlang zelin galili dil chu atheng ta a tin bi pakhat bengong tongpo tong fiat thelo hi a hne na an ron suaya achunga akun ngat turin an nge na tin ani chu mi puiji nga ta ma chau chu a hruai sanga akut jung tang de chu a bengkuate akut jung tang de chuan a bengkuate a khoya tin tila chaka alei ade saka tin van lam enin a tho huaya a hne na e fatha atia chu chu lo in hong ro tina ani ti chuan a beng de chu alo in honga alei phuar na po chu alo in phela fia takin atong theita a tin ani chuan an hne na tuma hrilo turin ati tlata nima sela a khapna sat paule an tlanga pui zual jok ma thina ne thina ani chuan engkim thathakin ati a bengong te ati war saka tong theilo te po ati tong thin anti a mak antina sa ema bung riat na mi pui sang ni hrai chung ni ya te chuan mi pui tam tak an lo om le a
ei tur engma an nei lo lai chuan ani chuan a zirtir te chu a kova an hne na mi pui ho hi tu na ni thum ka hne na anom to a ei tur engma an nei lo awangin ka khongai em ani chonghaya an ina ka hon tir chuan kong laka an chaw don si a thren khat te phei chu an no kalna a hlas hle si a ati a tin a zirtir te chuan mi in he thalera hian khoya changin nge heng ho hi an ti thlai theyang ti in ama an changa tin ani chuan changper engza nge in nei ti in an ni chu azota tin an ni chuan per sari an ti a tin mi pui ho chu leya thu turin thu a pe a tin changper pasari chu ala a lom thu a soi zo in a phela a ma a lui turin a zirtir te hna a pe a tin mi pui ho te ma chuan an lui ta a ngate tlem te an nei boka tin ani chuan malasom saka chung te po chu an ma lui turin thu a pe a ti chuan an eya an puar ta hloma an ei bang noi po bom sari an rut khata an ni chu sangli lai an ni a tin ani chuan an ni chu a trin tir ta a parisai ten chin chiana an phut tin ani chu a zirtir te hna longa chuan a chuang ta nga la dalma nu tha ram chu a thleng ta a tin parisai te an lo chuaka ama fianan alaka awana ta chin chiana zongin ani chu an hnial ta a tin ani chu aril ru in na satakin na ruma enga tinge tunlai chuan te hian chin chiana in zon ti tak me win ka hrila cheu tunlai chuan te hna hian chin chiana reng pek ani lowang ati a tin ani chu akal sana longa chuan a chuang le a ra le lama akal ta a parisai te le heroda doidim tin azirtir te chuan changan ken thei ngila chang tlang khat chau lo chu longa chuan changdang reng an nei silova tin ani chuan an he na parisai te doidim le heroda doidim laka chuan in veng ula phim kur ro u ati thlata tin ani chuan chang kan nei hau lo tin an in ngai tu a tin isuan chu chu alo hria a an hne na enga tinge changin nei lo awanga in ngai tu ani tuna po in ril ru in la shelo fo mo angai na po in la shelo mo in thinlung chu in ti sakta emni min nei si in hulovem ni beng nei si in shlovem ni in shereng lovem ni sangha zinga changper panga sanga zinga sang changper panga ka phelai khan anoi kha bomram engza nge in ru kha ati a tin anni chon a hne na somle pani anti a tin sangni zinga pasari ka phelai khan anoi kha bom engza nge in ru kha ati a tin anni chon a hne na bom sari anti a tin ani chuan an hne na tuna po angai na in la shelo fomo ati a betsaida a midel ti dam tin betsaida khuwa chu alo thlenga tin a hne na midel an ron suaya ama dek turin an nge na tin ani chuan midel kut chu a chela khuwa ta a kai chuaka tin amita chila chaka achunga akut a nga zo in khuwa imu thei em ti na zo ta tin a handak chuaka mihring ka hmuwa thingkal ang main ka musi ati a tin amita chuan akut a ngat le a tin ani chuan a en renga alo dam tamaya engkim fi atakin a hmu thei ta a tin isua chuan khuwa po hian du chuang che ti in a ina a hon tir ta a isua ni na veteran soi tin isua la zirtir te chu an kal chuaka Philippa Kaisari khopera te chuan an kala tin kalpaina zirtir te hna mi ten tunge ani miti ti ina zota tin ani chuan baptist tu zohana ani anti chia midangin Eliza ani anti chia thren khatero chuan zol nei tu a emo ani anti che ti in an thrila tin ani chuan an hne na ani le nangnin tunge ani miti ti in azota Peter chuan a hne na Krista chu ini ti in a changa tin ani chuan a chanchin tuma hrilo turin ati tlata atur le thi tur isuan apuang tin mihring fapa chuan thil tam tak atur tur te upa te pui thiam lal te lekha ziak tu te du lova om tur te ti hluma om tur te ni thum china a thole tur te chu an ma ni azir tir tranta a chung thu chu chiang takin a soi ni tin peter chuan ani chu a hruai sanga azil ta a ani ero chu ale hoya azir tir te chu a ena setan kanhunga kalro pathian thil te ngai tu lovin mihring thil te ngai tu azok ani hi ti in peter chu azil ta a tin mi pui ho chu azir tir te nen akowa an hne na tu po in mi zu du chuan
mani se om poi salovin across puin mi zui ro se tupo anun hum him du apiangin achananga tupo keima awang le chanchin tha awanga anun chana piangin a hum himang mi in khovel hi apumin nei sela anun chan si sela atan enge sotang mi in anun aya enge apek theyang tupo tu nai chuan uire le thil ti sual mang te zinga keima le ka thu za puya piang mi hring fapa hian van tir ko thiang him te ne na aparo puina a in thuama local hun a chuan chumi chu aron cha pui ve thungang ati a kuana tin ama vekin an hena ti tangme win ka ti chu heta ding hawa then te hi pathian ram thil ti theina nen alo thleng an hu ma lo chuan thi na tem top lo turan om ati a mel dang dam tin ni ruka china chuan i chuan peterate zakopate zohanate chu a hruaya a sangin tlang sang taka an ma ni chau akal chho puya an ma chuan a mel om zia chu alo dang lam ta a ti chuan a chil fen te chu leya puan su tu reng in an su war thei lo khop hiala war hlakin alo tleta sura tin eliza le mosia chu an hena an ronin lara isua nen an in behova tin peter chuan isu abi a rabi kantan heta om hi tha e bok te pathum ka kho ange itan pakhat mosia tan pakhat eliza tan pakhat atia an hlau ema wangin soitur a hlei po an thesi lova tin an mani hli in chhum alo jing ta a tin chuma chuan o alo chuaka hei hi ka fapadu takani ama thu ngai ro u atia tin an han envel thuaya an mani hnena i suat chau lo chu tuma an hutalova tin tlang ta chu an chuklain mi hring fapa mi thi jinga ta a thole nuwa chau lo chuan an thil mu te chu tuma hril lo turin a titlata ti chuan chu thu chu an vong renga mi thi jinga ta thole chu eng tinange ni ang ti in an in zo thina tin an nin a hnena eng ti jia le khajiak tu ten eliza alo kalmas turani tinge an ni ti in an zota tin ani chuan an hena eliza chu alo kalma sadon renga engim asiam thandon ani thil tam tak tuarin mi musitin om turani ti mishing fapa chanchin eng ti a jiang nge an ni nima sela ka hrila cheu eliza chu alo kal to reng ani tin a chanchin an jiak ang nge khan achunga an du in an ti to reng boka atia ramhuai paino pangti dam tin zirtir te hnen azuk thlenin an vela mi pui tam tak le khasiak tu ten an lo hnial lai azuk mu a tin mi pui zong chuan ama an hu vele chuan mak an ti le a hnena an tlan nga la chibai an babu kloma tin ani chuan an hnena an ni ho nen hian eng thu wa nge in hnial tin a zota tin mit pui zinga mi pakhatin an hnena zirtir tu ka fapa ramhuai tong thelo pai chu in hnena ka ron hruaya aman na apianga ati tuvak thina ti chuan achil phuan te atla a ha te a thiala a cher tel thina ti chuan izirtir te hi not chuak turin ka ti a an thei si lova tin a changa tin ani chuan an hnena chuan rin an nei lo te u eng chen nge in hnena ka omanga eng chen nge ka ngai theyang che u ama chu ka hnena ron hruai ro u tin a changa tin ama chu isuan hnena an ron hruaya tin ramhuai chuan ani chu a hmu vele no pang chu na satakin a soi satak ngala ti chuan leia atlua chilphuan la zoin atal ta tor ora tin ani chuan a pa hnena hetianga alo om tanna hi engchenge ni to tina zota ani chuan ano panlai ta to ani ti chuan ama ti boral turin voi tam tak meya te tuya te po anam thu to a nima sela nangin enge motitala iti thei chuan mi khongai la mi puyang che ati a tin isuan anena i thei chuan a mo ringtu tan chuan engkim ti thei ani asin ati a ti chuan no pangpa chuan ka rin hlelna hian mi puyang che ti in a au chuak ta la tin isuan mi pui lo tlan kho mek a mu in ramhuai bol ho chu hawa anena nang ramhuai tong thei lo le bengong thu ka pe che a chu ta lo chuak la lu le to su ati a ti chuan a au chuaka na sataka soi sak zo in a lo chuak ta a tin no pang chu thi ang main a lo om ta a
ชุติจวนมีตำจอกจวนอาทิยนีอันตีอาอิสุเอรอจวนนักกุตัดเจล่าอากายทว่าดินอาลูทูตามายาดินอิสุจูอินาอาบาลุจวนอาจิรตีเต็นเองติงเอเกนี่กันหัวชัวเทโลเลตีอินเฟียนเรียละอันจอตาดินอันนี้จวนอันเนน่ะเฮตียงฮีตรงใจเจ้าโลจวนเองตินมาอชัวเทโลอตีอาอาทิตูทูอิสุอันสวยนนดินจุดตาจูอันกัลชัวกากาลิลีรัมจูอันวัดกัลตังะตูมาเชียดอดุลวะอาจิรตีเตเนน่ะมิชิงฟปาฮีมิชิงติกุตามันตีรินอมตูรันีอาอันติลุมบกอ่างดินอันติลุมนูนิทุมอจินะอัทโอเลอังตีอินอลาวสอยต่อสีอานิมาเสลาอัทุสอยจูอังไลน่าอันเทลวะอามาจูอันจอดงามสีลวะตุงเอรูปุยเบอร์ดินกับเปอร์นาขวาจูอันเอาเทงะดินอินชูงะจวนอันอมลายินอันเนน่ะกงะขานเองทัวเงอินเฮียเลตีอินาจอตานิมาเสลากงะจวนกันสิงะตุงเอรูปุยเบรังตียาอันอินเฮียลโตอวางินอันงอยตะเรงะดินอันนี้จูอัทรูอาสมเลปันหิเตจูอกวะอันเนน่ะตูโปอินมาสเบร์นีอดุจวนมีจงอายันหุงเบระอาอมตูรันีมีจงรองบอลตัวอมบกตูรันีอติอาดินโนปังเตอากายะอันจิงะอดินตีระดินอากวงกัวอันเนน่ะตูโปกับมิงวางาให้เตียงโนปังเตปะขัดโปโลมาเปียงจูเกมามิลมอันนี้อังตูโปเกมิโลมาเปียงจูเกมิลมอันนี้ลฟังามิตีตูลมอันนี้โซกังอติอามีดาวดาลจูกลมาจังอันนี้จอฮันจวนอันเนน่ะจุดที่ตูเอโมอิมิงารำหวยเต็นหัดชัวกันหมู่อ่ะมินซุยเวลว่าวางินกันขับตาสินเลอันตีอ่ะอิสุเอโรจวนขับต่อสู้ตูมากับมิงาทิลมักติเสียมิสวยเชิงฮัลเทยอันอมโนอันนี้ตูโปมินดาวดาลจูกันละมาจังอันนี้เสียตูโปคริสตามีอินดีอวางาตุยโนขัดอินตูร์เปอเปียงเจอูจูตีตังไม่วินกษิลเจอูอโลมันตูจูอาจารย์ตบระวังสวลติตูราเขมนะตินตูโปเฮงมีริงตูมีเตเตจีงาปะขัดโปติตูอเปียงจูอันงงะบุรอดสมนะลุงเลียนปุยอดเตรินตุยฟินเดียดทักเสละอาตานัทจอกตูร์อันนี้ตินอีกุตินาติลูกจะชวนตันไม่รอกุดปันหิเนียเกเฮนาอาไม่มีเทลวากัลไอชวนเปียงโซลานุนนาอาลุอิตานัทจอกเกดินอีเกนาติลูกจะชวนตันไม่รอเกปันหิเนียเกเฮนาอาไปไอชวนเกบายานุนนาอาลุอิตานัทจอกเกดินอีมิตินาติลูกจะชวนเคร์ชวกไม่รอมิดคิงเนียเกเฮนาอันลุงที่ง่ายเหล่านะเละไม่มีง่ายเหล่านะอาไปไอชวนมิดคิงขันเนียปะเทียนรามาลุอิตานัทจอกเกมิตินเมียอาลินอันอมดอนสีอาจีฮีอาชาเอนิมาเซลาจีโปฮีอดักโตจวนเองอินเงอันติอัลเลงนังมาอันนี้เงยจีในอุลาอินเงยรอูอติอาบุงสมนะอินมักจุงจางสิเตียนนะตินอัทวาจุดตะจังจวนจุดายรามาเลจอดันราลากัลตาอาตินมีปุยหูเตจูอันเนน่ะอันรอนอินคอมเลยอ่ะดิจวนอติดานปางายินอลูจิตีเลยอ่ะดินฟาริสายเช่นขัดอันเนน่ะอันอุกลาอามาฟิยนานมีอินนุปุยมากกับเทียงเอ็มดีอินอันจอตาดินอันนี้จวนอันเนน่ะโมชินเองตินเงถัวเปกจูดินอัชางะดินอันนี้จวนโมชิจวนอินมากนั่นเลยข้าเจียกินมากกับพัลทรีนั่นนี่อันตีอ่ะนิมาเซลาอิส่วนอันเนน่ะอินทินนุงเขาอวางินสินจูทุเปกจูอาเจียสักจูนี่นิมาเซลาเลยลุงเปลี่ยนตีจังจวนอันนี้จูไม่เชื่อเลยมีป่าอาเซียมันนี่จูมีอวางจวนมีป่าอินันูเลยอป่าอักษณะอนุปุยวัวนังดิจวนอันปนิจวนปุตีสปุมขัดอารมณ์นิโตอังจุดดิจวนปนิอันนิโตลวาตีสปุมขัดอันนิโตโซกวันนี้จุดดิจวนปัทเทียนินาจอมโตจูมีสิ่งอินเชนสูเซอติอาดินอินาจวนอาเจียติดิจวนจุงทูจูอามาอันโซดเลยอ่ะดินอันนี้จวนอันเนน่ะตูโปอนุปุยมาอามีดังเนียเปียงจวนอนุปุยจูอาอุยเรสันนี่อันนี้โปจวนปัสสาวะเชนะมีดังอันนี้จวนอาอุยเรอันนี้บกอติอาอีส่วนนปังเตเตมาลาสอมดินอันเดียตานันเนน่ะนปังเตเตอันนั้นสวยาดินจุดที่เดจวนอันเหลาฮาวะ
ni ma sela isuan chu amuin alung nilo em zirtir te ho hne na chuan no pangte te kan hne na hankal tir ula nar su u pathianram chu hetiang mi te ta an si a ti tak ma vin ka thrila che u tu po pathianram chu no pangte in alom anga lom lo apiang achunga andu top lowang ati a tin an ma ni chu akuang ko a an chunga akut khatin mal som saka chatuan nun zong mi ho sa tin kaltura achulain mi pakhat alama alutlana ama chuan athing thria anena zirti tu tha chatuana nunna ka chan theinan eng tin nge ka ti ang ti in azota tin isuan anena enga tinge tha mi ti mi pakhat chau lo chu tu ma tha nom lo chu pathian ani thu pek te chu isi alom tual that su uire su rusu dotin hek su bum su inule ipa choi moi ro ti te hi ati a tin ani chuan anena zirtir tu chung thu zong chu kano pante la ta ka zom thin ati a tin isuan ama chu a ena amangai ta a anena kongkhat ilaba ke kalla ina ya piang thratla pachia te hena pero chuti chuan wana ro ina yang tin no kalla mizu yang che ati a ama ero chu chung thu chunga chuan a mel lo dur ta khupa lungai takina kalbo ta a sum tam tang nei ani awangin tin isuana envela azirti te hena chuan sunga te chu pathian ramalu awahar sadon em ati a tin azirti te chuan athu soi chu makan ti hle a isu ero chuan a chang le a an hena naw te u sumring te tan pathian ramalu awahar sa thin em mi hosa pathian ramalu ain sahong sei shiau bengalu tlang a ulzok ati a tin anni chuan makan tinasa em a anena ani le tunge chandam ni theyang le anti a isuan anni chu aina chu mi sing ta ti rual ani lova pathian ta ne ro chuan ti rual lo ani lo pathian en kim ti thei ani si a ati a veteran isuan hena ngai te keinin en kim kal sanin kan zui ta chia ti in a han soi tana isua chuan ti tak me vin ka thrila che u tu po ke ma awang le chan chin tha awanga in emo u nau pa emo varnu te emo nu emo pa emo fa te emo ram te emo kal san to phot chu tun dam chung la hian in te u nau pa te varnu te nu te fa te ram te le ale za in ti du da na tenen mulo tu ma anom lo hun lo la thleng tu ra chatuana nun na nen nima sela mitam tak masabera omte chu nunung bera anla omanga nunung ber te po masabera anla omang ati a athi tu thu asoi voi thumna tin Jerusalem khwa chouturin konga an oma isua chuan an ma ruaya ani chuan makan ti hle a aron zui tu te chuan an hlawa tin ani chuan som le pani te chu a ruai sang le a ngai te u Jerusalem khwa kan chho don hi mishing fapa hi pui thiam lal te le khasiak tu te hna man tirin a om don ani ti tin ani chuan thiturin achunga thuan ti tuang zemtel te hna an pe ang tin ani chuan nui sa siam nan an manga chilan cha kanga an vu anga an ti humang tin ni thum china a tho le ang ti in achunga thil lo thleng tu te chu an hna a hrilta a Zakopale Johana Thildil tin Zebedai papa Zakopale Johana chuan ani chu an ron na ya anena zirtir tu inhena kan dil tu rapiang chechu im miti sak kan du e anti a tin ani chuan an hena inta nge di sak che uila indu le ati a tin ani chuan anena iro puina chuan iding lama pakhat iveilama pakhat min thuti rang che anti a isoi ro chuan an hna in dil chu in shlawani kano in tur chu in theyem ni ka baptisma chan tur po in chang theyem ni atia tin anni chuan an hna theye antia tin isuan an hna kano in tur chu in inanga ka baptisma chan tur po chu in chang ve ang nima sela ka dinglama emo ka veilama emo a thut tur thu chu ke ya pek tur ani lowa an bua sai sakate ta ni zo kang atia tin som te chuan chu an sia tin Zakopale Johana chunga chuan an lungni talo ema isoi ro chuan an ni ho chu akova an hna zentel te chunga ro rel tuwa an ruat te chu an chunga an lal thina
an million te chuan an chunga thuan nei em bok thin ti in sia nima sela nang ni zinga zong chu tiang anil wang tu po in singa million ni du apiang chu in rong bol tuwa aum jok turani tu po in singa ma saber ni du apiang chu mi zong chian ho ha a om bok turani mi sing fa pa me po rong bol saka om turin alo kalova rong bol tu le mi tam tak tlan na anun pe jok turin alo kalani si ati a middel bartima ya ti dam tin Jericho khwa an o thlenga tin iswa chu Jericho atang chuan a zirtir tele mi pui tam tak nen a chu lain ku do middel timaya fapa bartimaya chu kongsira alo thuwa tin Nazareth iswa ani ti asiat vele isu davida fapa mi khongai ro ti na auta a tin mi tam takin ngoi turin an hawa nima sela ani chu davida fapa mi khongai ro tin a auzual sawa tin iswa chu adinga ama chu han ko te u atia tin middel chu an kova a hne na chuan thlabuang takin omla thoro ka kova che an tia tin ani chuan apuana paya azuang thowa iswa hne na chuan akalta a tin iswa nama chu alo bi a ichunga engtiat ka ti nge idu atia tin middel chuan a hne na raboni mu thei ka du atia tin iswa a hne na kal toro irin na hi idam pui ni e atia ti chuan a hu thei ta hala kal konga chuan iswa azuita a